science thil ti thei tak ang mai in thil engkim mai hi science manga soifia hi kan tum thina ma sela science manga soifia thei ho lo thil tam tak a om ve bokani tin mi ten thil soifia thei lo an hmua an hriat emo an rin hian science chuan fin fia tumin alo bei ve thina chu tiang fin fia thei lo chu thil om lo ni in lan tir tum thina ma se aningot thei bik si lo ni tun tuma po hian thla ranga tanga mihring ang deuh si ram sakol nia lang thei thlengin nun na le thina in kara thil ton mak tak tak tarlan kan tum don ani ataka niangem ti ro chu ingai dan ani e pakhat na the tawo sam New Mexico a khote takte mai tawo sa cheng tele chumitlo tu te chu kum tam tak chung chu thil mak tak mai le thaler bo ruaka chaw taka room ri ang mai thom ri niam taksi hian ati buain ati shil hai thin le maya mak deuh mai chu tawo sa mi cheng za apani vel chawin he thomi an hria ni ti an soi ni then khat chuan thil ri engemaw danglam taka wanga lo om ni an renga then khat chuan taksa chian lo na wanga thil engemaw ngai bel thil mai mai ni in an ngai ve bokani thil virvel ri emo thum deuh mum mum hun sep sep ri anga soyania ril ru lampang zok emo quarel thil emo tharau lampang thil ti emo po ni se tu ma in chu ri lo chuan a bul chu an hre thei lo ani survey pakhat chuan chu ri hriania in soite chuan ri sang sang an hre tak tak ni in atar langa chu chuan ri tak tak ni lovin an ngai tuana hria angin an in ngai po ani ve thei tho bokani patni na Bigfoot kum som chuang zet chu mihring ang tak ram sakol mul thor mai Bigfoot an ti chu America ram puma mit nge ya mutu nia in soi an lo om photo thina in thla pung tham loya tam Bigfoot sang tam tak an mu to lain an ruang pakhat talpo mu tur ala om ho si lo ni sapel tu emo po in pakhat ma an la ti hlum lova kar tlan chak takin an la su hlum hek lo huarel chiat na wanga thi emo po an om hek lo a fin fiana rin tlak turin an ha emo ru emo po mu tur a om lova mita mutu te thu soile an thalak fia lo tak tak chau chu fin fiana om chun chu ani universal negative anti a om ti po fin fiana om lo an tiang chi hi science atang chuan logically a fin fia thei ani lo wangin Bigfoot le Loch Ness monster an tiang chi hi chu an om lo ani ti fin fia thei ani ngai lo ani pathumna intuition mizo te chuan chura pui musia tia kan soi hi ania gut feeling emo sixth sense ti in emo po in an soi ve fo thin bokani tu po in he tianga hria dikhut tum hi kan nei bek ome achang chuan heng gut feeling an tiang chi hi alo dik lo ve fo thina ma sela atam zo ka chuan adik tlang pui ni in alangani psychologist chuan mi te chuan kan che vela thil thleng te hi kan hriat manglo hian kan lo chin chia ve zela chu chuan ni anga hriat na emo kan hriat chan le engtia hriange kan ni hre si lovin hriat na min nei tir thin ni in an soi ni he tiang hriat dikhut theina chura pui mu hriat kan tiang chi hi fin fia emo zir chian a har sa hlea psychology hi achana pakhat chu ani ve ma na palina mysterious disappearance mi te hi chan sang sang awangin an bo thina then khat chu tlan bo ve shim shim te an nia then khataro chu accident a bo ralte an ni bokani then khataro chu ruk bo an nia ma sela atam jok chu an hule mai thina ni ma sela tuna kan soi tura ero hi chuan chu tiang chu ani lo mak tak main an bo top mai ni Mary Celeste a thok tu te atanga Jimmy Hoffa Amelia Earhart le Natalie Holloway thengin mi then khat chu nu ma choi tur om ho lovin an bo top mai ni mi bo reng reng an mu hian police ten ha tho emo in puan na emo accident emo mangin ani fo thina ma se evidence am mang lova kong a bo viau chuan police le forensic science atang point chui chuwa thei ani ngai lo ni pangana tharau Shakespeare thon thu Macbeth atanga NBC show medium khengkhan kan culture le folklore hian mithi tharau hi hun rei tak chung chu an lo lang to thina ni kaini mi zo te thon thu angai po mu tur tam tak a om hi mi tam tak chuan mi dang te mu ve thei lo lim thla le an mangai kalta te in larna an mu thu an lo soi to thina tharau chu a om nge ni ti fin fiana mu har tak ni ma se mit nge yang mu tu te chuan
an hmu thu le an biak ngei thu te ti tak zetin an la soi ta reng tho ani hi tharau chui tu te chuan eng ti kai mo chuan mi thi te hian minung te an biak thei thu an fin fia thei an in be saya chu chuan he thil mak tak mai chan na chu ala pe thei o me paruk na deja vu ti hi friend strong ania a om zia chu moto ti na ni ama kan lo ton to ang chia kan ton lia mak tia angai na shelo taka kan oma thil mak tak nia kan hriat ang hi ani om zia chuan tuna kan om dan ang chia hian om to na kan nei anga in hriat na ang chi kha ani soifia na then kata chuan parallel universe theory anga soifia na a oma chu universe tam tak kan universe ang chia hi a oma chuta chuan keima ni tho kha kan chenga tuna kovela kan hun man ai hian hun alo liam tam deuh zok to po ani theya chu universe le kan universe a in sik zeu lai khan universe pakhat zoka keima ni tho hriat na kha kan nei zok thian ani thei tia soina te po a omani nima sela parallel universe chu theory ani maya mishing ril ruzir chian na chuan soifia na tam taka om theya ma sela achan dik tak ero chu thuruk ani reng thoni chen kha chuan deja vu hi ril rulam thil ton emo nun masalama thil ton kan hriat tak lo po kha ani thei ni an ti ve bok ani pasari na UFO kan ti mai unidentified flying object kan ti mizo tong chuan chin hriat lo thlok thei ti na ani berang chu hetiang chi hi a om ngei ti chu rin hel rol ani lova mitam tak chuan wana khian thil engemaw thlok mak tak tak an mu thina a chen chu spacecraft atanga meteor thleng point ani theiang ma sela tam tak ki chu soifia lei thei lo hi a om ve fo bok ani uluk taka chui chian chuan chen khathi chu enge alo ni hriat chua chu om ve bok ma se UFO chen khathi chu soifia lei thei lo alani reng ani pariat na thi don ngaya thil ton le thi nupia lamram mitam tak chuan an thi don hnaya hian an thi nuwa an kalna tur ni om tak tak thil mak tak tak an hmu thu an soi fo thina entirnan engemaw kolian taka lutin eng alo chuaka an hmangai kalta te nena in ton le na le thlamuan na an nei dan ang chi te hi chutiang chi chu thi nupia lamrama thil om thei ni in alanga chuti lain an thil hmu te chu adik nge yam ti fin fia na nen thi nupia lamram atanga ron let le chu an om lem chuang lo ani skeptic te chuan hetiang chi hi chu thuak nat na traumatized brain awanga hmu sual le mit vai ang deuh hallucination ni in an soya kumsang ni som panga a cardiac arrest veite zir chian na chuan thinlung hi athi lain thuak atanga signal local te chu alo kap chika chu chuan pa ngai renga om thei turin na athok thin ani he signal rang taka kal kualvel hian thi don haya hun mak tak tak mu theina ang chi a khen thei ni in zir chiang tu te chuan an soi ani pakwana psychic power kan ti chuan ataka va khoi lem lova ril ru manga thil ti theina ang chi kha ani ber mai chu extrasensory perception po an ti ve boka chumi om zia chu hriat theina dang emo thil ti theina dang kan nei sa anga kan ngai ni lo hi ani ber mai pathumna kan soitak intuition kan ti chura pui mushiat kan ti poka chen khat chuan hetiang psychic power chi khathi ni in an ngai ani researcher te chuan psychic power nei nia in soite hi an te sa ma se scientist te thunun na hnuaya chuan tun thlengin a result chu negative emo hriat thiam har satak alani reng ani mi chen khat chuan psychic power hi test thei ani lova chan engemaw wangin skeptic emo scientist te bula chuan akiam ve thei ni in an soya chutiang ani chuan psychic power hi a omle omlo fin fia a har sa veu nge yang somna ril ru in taksa athunun dan medical science yan ril ru in taksa a ngong dan hi a shredon tran chau ni in alanga entirna tan placebo effect ang chi te a om zia chu mi tu emo dam lo chu adam doi ngai tak nia an soi angin an enkula chu dam doi chu angai emo ngai lo emo lam ni lavin chu enkolna wanga dam tariawa in hriat ang chi kha tunlai thiam na manga dam doi thatak tak an siam aya chu tiang rin na awang chawa taksa ama in ti dam theina chu thil mak takani hetiang ril ruwa zira taksa om dan dang lam thei hi thil mak tak zinga mi chu ani ve shim shim ani